Kylie hi ui nu, German Shepherd thlah a ni a. Kylie te thlah hi ui fing tak niin a nu ngei pawh hi police tana lo thawk tawh thin niin a chawl tawh thung. Kylie ngei pawh chu a tete atangin police ui sathiam tangkai leh fing tak ni tura nasa taka enkawl leh kaihhruai thin a ni a. A lo len deuh hnu chuan misual manna tur leh thil dik lo leh fel lo a thlen chang a, a theihna kawng kawnga hman tangkai atan police ho kiangah a thawk ve thin. Police officer pakhat a hming John nen phei chuan an inputu dun bik ngawih ngawih a. Kylie pawh hian police ho zawng zawng zingah John-a hi a voh zual bikin a thu pawh a awih zual bik thin. A nunna atana hlauhawm thil tam takah pawh John-a hi a vengin a chhan him hial thin. Hei vang hian Police Officer John-a pawh chuan Kylie chu a adopt ta hial a. Mahse Kylie-in a service hun chhung kum riat zet a hman zawh tak hnu chuan John-a hian a duh angin a enkawl hman ta tlat lo va. Ani nitin zantin duty-a a chhuah a ngai bawk si. Kylie tan hun a nei mang ta lo va. Chuvangin amah aia enkawl tha thei tur zawka a ngaih a thianpa Smith-a te chhungkaw kutah chuan a hlan ta a ni. Smith-a te chhungkua hi khawpui pawn reh leh hmun hma rem tak, thing tam em emna hmuna khawsa an ni a. Chuvang chuan Kylie pawhin a thaza a chhuah changa duh tawka han limkawi ziai ziaina tur hmun zau tak a nei tawh. Smith-a te chhungkuain an enkawl hnu hian Kylie chu an vah chhuahpui awl lo va, an inawmna piah deuhva thing hmunah te chuan an kalpui thin a. Khawpui chep leh bengchheng taka khawsa thin an ni bawk a, chutia hmun zau nuam taka han limkawi vel ziai ziai chu nuam a ti thin hle. A man thei chuang lem lo na a, thehlei tla lai han um phar kual vel te chu a nuam tih zawng tak a ni. Mahse buaithlak tak maiin Kylie nunzia chu a danglam sawt hle a, chaw ei tha duh ta lova a nguai em em reng bawk a, a tha a za hlawl tawh lo a ni ber mai. Nikhat chu chutia thing hmun lama infiam leh tura an hruai tum chuan Kylie awm dan chuan ni dang a ang ta tlat lo mai. A hnar chu len kualin a hnim kual vel thut thut a, eng emaw zawng ve ni awm takin ding takin hmalam a pan zel a. A pu Smith-a'n let tura a koh tuar tuar pawhin a ko let zo tlat lo. Hnuchhui thin ui a nih vang nge thil dang vang zawk ni ta ang? Sawi fo tawh angin Kylie hi police ui fing hnuchhui thiam leh fing tak ni thin a ni a. He hmuna a awm hnu pawh hian hetia a tih thin hi a chi. He hmuna a awm hnu pawh hian hetia tih hi a ching zauh zauh a, chum khat pawh tu emaw kawr ni awm tak hi a hmu chhuak hlawl tawh. Tichuan Kylie chuan a hma zawn lei chu hnim phei dan danin thingkung pakhat zawnah chuan a tawp ta chat a. Van lam chu thlirin a dak chho vauh vauh a. Smith-a chuan a ngaihna a hre ta hauh lo. Vanah chuan engmah thil pangngai lo a hmu bawk si lo. Nge thingkung chhunga a hmuh ve theih si loh chu Kylie uisa thiam fing tak chuan a lo hre ru kiau zawk ni ang tih chu a ngaihtuah a ni. Smith-a chuan Kylie chu letpui tumin a ko leh thin a. Mahse ani erawhin haw lam reng reng a la tin tuah aw zawng lo. Chu thing bulah chuan a bawk tha ta ang sauh sauh a, che miah loin thing chu a en ta reng mai. Smith-a pawh chuan han tih vak dan a hre tawh lo. Tih ngaihna hre lo taka rei tak a din hnu chuan lo enkawl tawhtu a pu hlui Police Officer John-a chu a be ta thlawt a. Thil awm dan te a hrilh zuai zuai hnu chuan John-a chuan, Kylie chuan eng emaw thil rim danglam tak a hria a nih ngei dawn chu, i theih angin thing chu han en dik vel chhin teh. Mahse fimkhur la, thil hlauhawm tak pawh a ni thut mai thei a nia, ruihhlo an thuk ru te a ni mai lo maw le aw tiin a hrilh a. Smith-a chuan phone chu dahin John-a thu rawn ang chuan thing chu en dik tumin a va hnaih a. Chu veleh Kylie awm hle hle tawh chu a hma zawng aia uar leh nasa chuan a lo boh ta tuar tuar bawk a. Smith-a chuan thing bul lam chu an bel chiang a, chutah le mak takin thing hawng chu ke khawh mai theih chuan a lo kau sa tuar mai a. Enge awm chiah tih hriat tuma a hih chhoh zel lai chuan a beisei loh lutuk thil a hmu ta. A tawlh sawn dawr a. Khawi lama ruihhlo mah a lo ni aw zawng lo mai le. A ching fel thei tur ber a hriat Kylie pu hlui bawk Police Officer John-a number chu dai lehin a be ta a. Aw khur dar dar chuan Kylie nena an thil hmuh chhuah chu a hrilh a. John-a pawh chuan finfiahna te khawih danglam an nih hma a, a rang thei ang bera chu hmun chu thleng thuai turin forensic expert te chu a be zui nghal bawk a. Ani pawh chu hmun lam pan chuan a inkhalh chhuak zui ta nghal bawk. Kawng lah chu a beisei ai daihin a thui pherh er a, a thleng tawh dawn emaw a tih hnuah darkar hnih lai a la tlan hem mai. A hna lama a buai thin em avang leh a indaih loh thin em avang hian Kylie tlawhna hun pawh a la nei miah lo tih ngaihtuah chhuakin a partner hlui a thlahthlam thei lutuk chu inthiam lohna a nei lian ta hle bawk. John-a'n thing hmun a va thleng ve tih Kylie-in a lo hmuh chuan rang takin a lam panin aw rawl chhuah meuh a, ṭe ruai ruaiin a tlan phei nghal chawn chawn a. A hmel leh a cheziaah chuan a lawmin a pu hlui chu a lo ngai hle a ni tih hai rual a ni lo. Chutah Kylie nena an inlawm zawh hnu chuan John chuan thingmak lam chu a va pan hnai ve a. Chutah a thil va hmuh chu a ni pawhin mak a ti ngei mai. Thing chhungah chuan mihring ruh ro a lo awm a nih chu. Ruh ro te chu dim leh uluk taka dah ngei an ni tih hriat takin felfai takin a inrem thlap a. A ngai ngaia la chhuak vek tur phei chuan thingkung chu an zai bun sawm deuh nuai a ngaih hmel. An tih tur ang ang te an tih zawh hnu chuan John-a tirh forensic expert te chuan thil mak tak an hmu chhuak leh ta tlat mai. A tlangpuiin ruhro chu tunge a nih a, engtia chulai hmuna awm nge a nih, engvanga thi nge a nih tih hriat nan chuan a lo berah kar hnih vel zet an mamawh tur a ni a. Mahse anni chuan a chhanna engkim an nei fel nghal thlap thei. A chhan chu chung ruhro te chu mihring ruhro ang tak ni mah se mihring ruhro tak tak ni lovin a lem mai an ni. Halloween emaw prank vel atan tu emaw in a dah ang a, a theihnghilh a nih an ring bawk. Patling rual buai tak tak chutia engmah lo mai vanga hmun hla tak atanga an han tlan khawm tuk tuk mai chu an nuih a zang reng zawk hle a. Mahse zawhna ni ta chu Kylie, Police uifing leh hnuchhui thiam tak ni thin chuan ruhro lem leh tak chu a rim atang ringawt pawhin a hre hrang thiam hle tur a ni tlat a ni. Kylie Pu Thar Smith-a chuan rin dan pakhat a nei. Chu chu Kylie chuan a pu hlui John-a chu a ngaih em avangin lem a chang niin a ring a ni. A police ui mi zia a chhuah a nih chuan a pu chu rang takin a lo kal ngei dawnin a hria niin a ngai a. A chhan chu a lo thlen atang chuan Kylie chuan a pu hlui John-a chu a la thlir ngawih ngawih a. A bulah hlir awmin a kut vel chu a liah sak hlup hlup reng bawk a. A ngai a, a thla hlel hle tih chu a hai theih tlat lo a ni. Chutia Smith-a'n a sawi takah chuan John-a pawh chuan an ngaihtuah chiang a. Kha leh chen an inzui chhung khan Kylie chuan a mit la tura han awm dan vel chu a hnehsawh viau tih te chu hre chhuak leh uar uarin thil ni thei ve tho a ni tiin a nui chhuak hak a. Kun hniamin Kylie lu ah chuan hiah sakin a mitmu uk khar ah chuan a en a, Kylie mitmeng atang chuan a lo ngai thin hle tih chu a hrethiam nghal bawk. Thing hmunah te chuan an vah kual pui vel a, Kylie pawh chu a phurin a hlim em em a, mahse awm reng thei a ni lo, a hna a let leh thuai a ngai. A let leh dawn chuan Kylie hnenah chuan thu tiamin a zing thei ang bera a tlawh thin tur thu a hrilh a. Kylie chuan hrethiam ve ni awm takin motor-a a chuan san lai te chuan John-a chu inthiam lohna in a khat a, mahse amah aia enkawl tha thei tur zawk Smith-a'n duat takin a lo enkawl dawn a ni tih hriain thutlukna dik tak a siam thu chu amah leh amah inhrilh nawn mawlh mawlh chungin a tlan liam san ta a ni.